Thlirtute chibai ule. Yamaha Election Special 2018, November ni 24 inrin ni zan kan lo thleng leh ta reng mai a. Zan 20 chuang zet mai chawlhni zan chiah awlin kan ti chho par par a, tluang takin zanin kan thleng thei hi Pathian min hruaina a ni tih kan hria kan lawm tak zet a ni. Helai hmuna min hmanpuitu, program min hmanpuitu, Mi duhawm tak tak lo kal thin te chibai kan buk cheu a, chutih rual chuan in lam atanga min lo thlir tu te, tin mobile phone hmanga LPS play hmanga hmun hrang hrang atanga min lo thlir tu te in vaiin chibai kan han buk cheu a ni. Zainah hian hun duhawm tak kan hmang tlang leh dawn a, hei ka bulah hian Aizawl North One, North Two leh North Three a mnf official candidate mi duhawm tak tak te an awm a, An ni ho nen hian hun kan hmang ho leh dawn a ni. Thusawina hun minute 15 theuh kan pe leh ang a, zan danga kan tih thin dan ang khan. Tichuan mi pakhat ina a han sawi chhoh malh malh khan minute hnih a la awmin bel kan ti riang a, tiang chuan mi dangin an sawi chho zel ang a, chutianga hun kan hman zawh chuan break rei lo te kan nei ang a, tiang chuan helaia panel duhawm tak tak kan nei a, an ni hian Zawhna an zawt anga an nin an chhang anga chutiang chuan Zainah hian zan dar 10 vel thleng hun hmang turin kan inbuatsaih leh a ni. Awle eng pawh ni sela helai dawhsana thu kan dide duam tak tak te hi inhmel hriat tirna hmasain han nei leh ta ila tha awm e. Min hnaih ber tu hi Pu Lalringliana Bawngkawn pa a ni a, ani hi Aizawl North One ah mnf official candidate a ni a, ani hi Kan hmun khu a piang a, ani hi Kang hmun khu a piang a, khawthlang khulai Reiek thlang Kang hmunah khuan kan tawng sual nawk nawk a min lo ngaidam ula. Tichuanin Selesih-ah Seilian a ni, kum 15 vel zet a nih thlengin Selesih-ah an awm a, tichuan tunah hian chuan kan sawi tak ang khan Bawngkawn pa a ni. Ani hi Mizoram Finance Account Service-ah a lut a, kum 42 zet mai ram leh hnam tan sawrkhar hna thawkin rawng a bawl a, rinawm takin. Tichuan a pension hnuah mnf party a luhchilh a ni. Tihian tun tum hi mla bikah chuan a vawikhatin candidate na a ni a, tunah hian councillor a ni mek a, deputy mayor a ni nghe nghe a ni. Tiang chuanin yma ah te tin kohhran ah te mi inhmang tak a ni a, yma ah an branch ah hian secretary te, president te tin OB hi chu a chelhkim deuh vek a ni. Tin Central yma ah hian finance committee ah mi tangkai tak a ni a, chairman te lo ni a, tin CEC member pawh term hnih ngawt mai a ni bawk a. Tin, infiamna lampang pawh hi a buaipui a, Mizoram Badminton Association ah hianin term hnih chhung Vice President a ni bawk a. Tin, a ward kha nichin khan kan sawi lova, ward number 2 a ni. Aizawl-ah AMC inthlan kan nei 2015 khanin hneh takin thlan tlin a ni. Vawiin thlengin Councillor duhawm tak a la ni. Awle, North One candidate hmasa berin kan sawm anga, Pu Ringa, he lai lectern ah hian an ding anga, tichuan nakinah zawhna leh chhanna chu thu chung vek a ni tawh ang, Pu Ringa kan sawm e. Pu Moderator, Panelist zahawm tak tak te, Candidate pui zahawm tak tak te, Audience te, Zoram mipui he Yamaha LPS Election Special Programme thlirtu zawng zawng te, a bikin Aizawl North One Constituency a atanga lo thlirtu te in zavaiin chibai ka buk a che u. Zanin a hun tha tak mai min siamsaktu kan Lalpa Pathian leh LPS chhungkaw chunga lawmthu ka sawi a. Hei min nichina min introduce ang khan pensioner ka ni a, enga tinge Pu Ringa hi pensioner ni si politics a zawm ve tih hi ngaihtuahna awm theih ka ring a, hei hian sawifiah kan duh a. Politics zawm tur chuan ngaihtuahna tam tak hmana a ram hruai dan tur ngaihtuahna nei mi nih kha a ngai a, thil tam tak sawi tur awm amarawh chu Heti lai hian kan sawi lan duh hmasak bera chu ram leh hnam siamna tur hian financial management hi thil tul ve tak nia ka hriat avangin hei hi ka zuan luh chhan bul bulpui ber chu a ni. Rinawmna leh mahni ram leh hnam hmangaihna leh neitu nihna hi financial management atang hian. neih a tulin ka hria a, hei hi ka sawi duh number one a ni a. Mizoramah budget kan sawi lar viau va, kan budget hi khawi atanga lo kal nge kan tih chuan tax kan pek te, sorkar ina eng eng emaw chhiah a lak atanga lo pungkhawm leh loan a lak te chung atanga kan hmuh chu a ni ber a, chung atang chuan sum kan hmang thin a ni a, chung sum kan hmanna kawngah chuan neitu chanchang rilru put hi a pawimawhin ka hria, chu chu Mizoram sorkar hian a neih hi ka duh tak meuh va, chu chu ka zawm chhan leh zaina kan point number one a ni tih kha ka sawi duh a, hemi hmang hian Zoram hi kan siam tha ngei ngei ang tih hi ka ring tlat a, chu chu ka tum pawh a ni tih kan sawi hmasa duh a ni. Entirna pakhat kan sawi duh a chu Municipal Corporation a kan luh hian sum hmuhna tur ngaihtuah nghal a ngai a, self financing ang tluka awm tura beisei kan ni a, amaherawhchu sum a vang a ni. Finance Commission grant te kan nei a, heng hi kan innghahna pui ber a ni chungin property tax hi sorkar in i kan kuta a dah a ni a, kan luh tir khan nuai 150 vel an khawn chhuak a, chuan tih tak meuhin assessment te in zawng zawng kan tih that hnu khan mipui te hnenah nuai 80% Pe chhuak leh ila, mipuite tana tia kan han ti a, kan han sawi khan mipui kha an phurin kan hria a. Tichuan nuai 220 lai kha kan han khawnkhawm thei ta mai a. Chuta chuta tanga nuai 80 a kha 80 percent a kha kan han sem chhuak leh a, chu chu uat tinah khan engzatin kan han insem ta a. Khami kan hmanna kawngah khan a thahnem ngai takin Thawktuten an ti a, langsar takin Aizawl cheina atan kan han hmang thei ta a. Kha kha ta neihna rilru pu a a lo lan chhuahna pakhat niin ka hria a. Hetiang kawngah hian intihhmuh thei leh inzir mi tak Mizote kan nih avangin hei hi thil tul tak niin ka hria. Chuan sum leh pai hman hi inrenchem chunga hman a ngai ni tih chu chhungtinin kan ngaihtuah leh kan tum ber a ni turah ka ngai a, tin chutiang chuan kan kal pawh a ngai a. Sawrkhar pawh hian chutiang rilru pua a sum kan hman hi a tul a, kan dehchhuahna kawngah kan fimkhur rualin i kan hmanna tur kawngah hian kan fimkhur pawh a tha a, ta neihna rilru kan put rualin rotling sum hi Kum tina kan budget hian siam ta ila chu Zoram hi rei lo te ah hian kan siam that ngei ka ring tlat a ni. Chu chu kan point pahnih lehna a ni a. Chutiang tur chuan hei construction work, project work reng reng a te hi asset Zoram tana kan rotling atan hian siam zel ta ila, daih rei turin, rin tlak turin, rin ngam tur hian siam zel ta ila chu eng nge maw Zoram hi kan siam thuai, kan siam that thuai lovang le tih hi ka ngaihdan a ni a, chu chu kan point pathumna atan a ni a. Sum kan hmanna chungchangah hian rotling kan hmanna tur chungchangah hian tha taka kan hman rual hian a thawktute leh khatiang anga i hah taka Thawktute, supplier chi hrang hrang te pawh an ni ang. Khatiangah khan an due share, an payment kan bill a kha a hun taka pek hi a tul a ni. Chu chu sawrkhar pawn a bat niin ka hria. Hemi chungchangah hian sawrkhar pawn tih dan thar, ngaihtuahna thar kan put hi a tulin ka hria. Chumi a nih loh chuan contractor te beidawnna Khatiang kha a thlen thei a, tin ram changkang zawkah te chuan khatiang khan awih lo a ni. Sum chu tunah chuan thla tinin hlawh la pawhin kan ni khat nia kan la ngei tur a ni tih kha sawrkhar dan a ni a. Tiang chuan contractor te pawhin hna an tha, hna tha an thawh rualin a an bill a kha kan delay tur a ni lo tih kha ka rilruah a awm lian viau a ni. Chu chu kan sawi leh duh a. Hei example ah an sawi ta ila, Aizawl Lunglei bypass road Thenzawl atanga I PWD na World Bank loan la a kalpui a tum lai khan harsatna awm bera chu kan payment system hi World Bank hruaitute khan an pawm thei lo. A chhan chu a procedure a thui lutuk a, delay tam lutuk a, kha kha contractor te khan chhan lawk tlat mai a ni. Chuvang chuan loan khan release duh reng reng lo mai a. Engtin nge niang tia kan mang an laiin PWD a ka thawh lai a ni a, tah chuan Kerala sawrkharin. I India ramah chuan World Bank loan an la tawh a ni an ti a. Chu ti an lak thei si chuan an ni tiang chunga te kan tim ve mai lo ang tiin ngaihdan kan siam a, Trivan ramah Thiruvan Thiruvan a Trivan ram i ti mai ang awlsam zawngin ah khan kan zuk zir vang vang a finance a kan hotu pakhat nen tah chuan fund flow mechanism kha kha kan I pu lut ta sawrkharin min pawmpui ta. Chuvang chuan World Bank duhdan leh i AG, Accountant General, pawhin a pawm theih tur ang kha kan chhawp chhuak ta. Khatiang deuh i analogy khan ti la khatiang kalphung deuh khan he kan hna thawh chungchangah pawh hian awmze nei taka rotling tak kan siam rual hian a thawktute pawna A, an hnathawh hlawh kha a hun taka pek dan hi ngaihtuah ta ila, Zoram hian kan thatpui thuai ka ring tlat a ni. Kan constituency ah hian lut ta ila, kan constituency hi hmun duhawm tak mai Chaltlang khua leh Durtlang khaw atanga lo piang chhuak vek kan ni a. Kan hriat angin Chaltlangah lal a awm thin a, lal fel tak a ni a, tin Durtlangah chutiang bawk chuan Kristian hmasa lal fel tak kan nei a, chung atanga i lo in din chhuak Local Council pariat mite kan ni a, chungte chu Chaltlang, Chaltlang Lili Veng, Bawngkawn, Bawngkawn Chhim Veng, Durtlang, Leitan, Durtlang North leh Selesih te an ni. Selesih hi kum sarih kan nih atang kum 15 lai I ka nih thlengah kan awmna a nia, chumi hnuah Bawngkawnah kan awm ta a. Durtlang hi i middle school stage thlenga ka lehkha zirna a ni, lei Selesih atangin. Tunah hian voter 2000 leh 2000 leh 900 leh 74 kan awm a, chung zingah chuan hmeichhia hi 10,000 2 324 an awm a, mipa voter hi 10,000 leh 655 a nei a. Hmeichhia an tamna hi 1669 niin ka chhut a ni. Chumi ina a awmzia chu hmeichhia hi ngatinge hmun tinah hian an pun tak zel mai le? Kohhran a inchhiarna te pawh hian hmeichhia hi an tam viau mai a. Hmani Presbytery kan hmanah khan I Kohhran 28 zingah khan, Kohhran 18 zingah khan Kohhran 14 kha hmeichhia an tam a. Chuan Kohhran pakhat kha a inzat chiah dan chhung awm kha, dan chhung awm ania ka sawi a kha. Chuan i pathumah khan mipa an tam ve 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 cho a ni. Chumi a nih chuan kan sex ratio hi a buai hle tawh a, ram hi ngaihven Thinlung taka vei a tul ta a ni tih hi a hriatin ka hria. Pathian lam in siam danah balance taka awm tura ngaih kan nih lai hian tiang khanin hmeichhia te hi kan zat ta lo viau mai a. Hemi avang hianin ngaihtuahna thuk tak kan sen a ngai a, a chhan pawh hi awmze neia i kan ngaihtuah a tul a, mipui chuan a chhan kan hre mai awm e. Luhchilh vak na hun a awm lo avangin chu chu kan duh tawk leh ang a. Chuan kan sawi tak ang khan kan constituency hian i common interest tha tak tak kan neiin ka hria a. Hei Durtlang lamah khian traffic jam te nasat em avangin petrol an lakna hi a hla em em mai a, Bawngkawnah traffic jam nasa tak tawn tawn tlanga an lo kal a ngai a. Tiang chuan khiti lai khianin Filling station tha tak hi hmun remchang kan hmuh chuan ngaihtuah tul niin a lang a. Tin, sum leh pai te pawh tunlai chhanah mahni inah kan kawl teuh teuh tawh lo avangin ATM emaw a bank hnai taka maw kan va lak zung zung hi a tul a. Chu chu kan time management atan a tul avangin ATM but te pawh hi dah belh tulin a lang a ni. Tin hei. Bus service khi a bikin Durtlang khian an lo nei lova, Sihphir bus khi an lo ring kual deuh mai ni hian a lang a, hei pawh hi an tan phur ri tak a tling a, taxi te tlemin a lo man a lo to ve deuh bawk nen, tiang khanin bus service te pawh ngaihtuah te pawh chu a tul awm ang e aw tih te pawh chu rilru a awm a, engpawh ni sela heng hi chu an association hruaitute nena sawi a, khatiang a la tih thluk chi kha nih ka ring a, tin Aizawl kawtchhuam kan nih avangin Kan kawng te hi a pawimawh hle in ka hria bikin Chanmari Chaltlang inkar kawng te hi han cheimawi a tul a. Bawngkawn. Leitan inkar te pawh hi mawi taka han chei a tulin ka hre hi ngaihtuahna ah a awm hle a ni. Tichuan Franklin mamawh hi sawi ta ila, Selesih khi i nichina ka sawi ang khan tleirawl chhuah thleng kan awmna a ni a, kan rilru a la bet hle a. Uaime hall an nei chhe em em a, nei lo tluk a ni a. Tual chhungin kalpawhna a tha lova, tin tui connection hi in tlem te chauhin an la nei a, a in sawm pakhat emaw lekin an la nei a, a bak zawng khian tui connection an la nei lova, tuiah an harsa a, chuvang chuan tanpui an tul hle a, ngaihtuahna a ti thui hle a, tan lak hle kan tum bawk a ni. Tin, infiamna an nei lo bawk a, chungte pawh chu i tun tumah hian ngaihtuah theih dan awm se ka duh a, i tih dan tur pawh tha takin a awmze nei takin kan ngaihtuah turah ka ngai bawk a ni. Tin, thlai leh i chawhmeh chi a thei te pawh that duhna hmun a ni a, chuvang chuan tui supply tha nena kan tan chuan khiti lai atang khian ei tur tha tak a lo a rawn e chaw chhuak thei dawnin ka hria a, chuvang chuan heng te pawh hi ngaihtuahna a tel a ni. Tih kha kan sawi duh a, thil tam tak sawi tur a awm a, amaherawh chu hun a tlem vang kan sawi teuh dawn lo a, min lo hriatthiam kan beisei a ni. Tin, Durtlang North hi china kan sawi tak khan Selesih atanga Durtlang kal kan nia, kawi tin khi kum thum te han kal chuan Middle School stage ah khan kawi tin khi kan hre vek a, an in leh lo te pawh khi kan inhriatpui viau a ni. Chuvang chuan an kawng neih dan te, an chet velna khi kan hmu chiang em em a. Zipe bul road tha an mamawh a, a veng hnuai lampang Gosen veng kan tih lamah te phei khi chuan leh chuan hnuai zawkah te khian ih kawng an nei mumal lo va, a khing te khi a grade tha viau mahsela furah a kal hleih theih lo va, khing te khi rigid pavement kan tih ang chi te emaw black topping kan tih ang chi te pawha ih siam sak an tulin ka hria, kan ngai pawimawh hle a. Tin, upa zawk te tana step tha te railing a han han railing han siam te hi a tul a, chuvang chuan upa zawk te leh naupang zawk te pawn him theih nan step railing tha tak siam sak hi kan bat niin ka hre bawk a ni. Tin, a dawt leh ah chuan dur tlang khua hi han sawi leh ta ila, ani hi Anni khua hi han sawi ta ila he khua hi Kristian dinna lal ina a dinna khua a ni a, chuvang chuan hriselna te damna te a kan pur chawkna Mizo ten a ni a, kan Presbyterian Hospital awmna te a ni a, Kristian rilru pu, Missionary rilru pu awmna a ni a. Kut hnathawh pawn uar ngiang a, hei in tin ka fan avangin chuk tuah huan an nei tha em em a, tin pangpar huan te thlai a hnah i lo han a siamna tur hmun tam tak ah a awm a, tin a tha duh em em a, a lei khi lei tak pui ni si lo khian lung nen a inpawlh ni si khian thil khi a tha duh em em mai a, chuvang chuan han campaign pawh a nuam khawp in ka hria a, an hnam an huan thlai te a hring tha a, Ngaihtuahna thil tam tak a siamin ka hria a, tin pangpar te in tin an uh e khai kan va tlai awm ve. Khatiang kha a ni a, chuvang chuan tih tur tam tak awm a, playground tha te an mamawh a, tin MC hall an nei a, chei that te ngai bawk a, motor leh ke a kalna pawimawh tak tak siam tur kan nei a, leitan hi hmun pawimawh tak a ni bawk a, enge ni Kohhran lama kan mamawh pur chawkna a ni a, thlarau pur chawkna zip zip e bul ling road tha tak tak an mamawh a, tin transformer an nei chhe em em a, puak reng a, hei hi ngaihtuah thar a ngai a, leitan leh muthi road chho cho chho chhuah kawng an tih te pawh khi pawimawh em em a, tin Chaltlang hmunah hian han lut leh ta ila hei hi multi project Multiplex an ti a, chumi tihhlawn tlin chu a tul hle a, tilaiah khian ram tha tak an nei thei dawn niin a lang a, hengte ngaihtuah mek a ni a, hengte pawh hi rilruah a lian hle a, tin Agriculture Link Road hnathawktute tam tak an awm avangin a tul a, Dingdi veng chuan Mariwest inkalpawhna hemi hi zipebul tha tak siam a tul a, bazar insak sak a tul bawk a ni. Tin Chaltlang Lili vengah hian Thlanmual kawng, black topping leh rigid pavement te ngaia Zipebul Road, Seventh Day Biak In bul atanga Presbyterian Biak In in pawhna tur te drainage tha tuikhur lui atanga drainage siam leh a chung footpath siam te kan duh a. Bawngkawn South ah hian Chaltlang atanga mahni lawka in dang ho kan ni a, mamawh tam tak an la nei a, tlak luiah drainage tha tak siam a ngai a. Inkal pawhna kawng mam tha ngai a, Bawngkawn chhim vengah hian hnathawh tur tam tak a awm. Bawngkawnah tul zual chu sport discipline hrang hrang neih theihna turin hmun tha tak kan nei a, Brigade field-ah hei hi project mumal tak siam a, hma lak a ngai a, OM Hall leh Indoor Stadium tih changtlun mai tur kan nei a, hei hi kan rilru awm bawk a. Inkal pawhna tha thlanmual kawng te, Bawngkawn venglai panna kawng te, Bawngkawn East kawng tha taka siam te ngai a, drainage siamna tur tam tak luikawr enkawl ngai kan nei a. Heng zawng zawng tihlawhtling tur hian bial mipuite duhsakna leh khawngaihna ka ngen a, min thlantlin chuan heng khawtlang hmasawnna tura ruahmanna kan siam te bakah hian khawtlang hruaitute leh NGO hrang hrang ten an ngaih pawimawh te tihlawhtlin kan tum bawk ang. A tawp berah chuan Heng hna hrang hrang te hlen chhuak thei tur hian mla election 2018 ah hian min vote vek turin Aizawl North One constituency mipui te ka ngen cheu a ni, ka lawm e. Pu Lalringliana, Aizawl North One mnf official candidate kan lawm hle mai. Tunah chuan zawhna leh chhanna hun kan hmang chho dawn a ni. He lamah kan panel te uluk takin an lo inbuatsaih a, anni hian zawhna an han zawt leh dawn a ni a. Pu Dika, kan sawm hmasa leh ber mai anga ani hian bul han tan leh se lang a tha ang. AMC inthlan hnuhnung berah khan in manifesto ah wifi, free wifi kha a lar khawp mai a, thalai te pawhin an bengkhawn hle a ni. Kha kha tunah hian enge in achievement tih hi hriat a chak awm khawp mai a. A chhan chu tunah pawhin election contest a in thil tum te, in ngaih pawimawh te rawn puang chhuak in ni a. Khami in manifesto hmasa hlawhtlinna zir khan dan ina in rawn sawi pawh hi free wifi chungchang manifesto kha pawimawh hle dawnin ka hria. Chu chu in tan pawh zawhna tha tak a nih ka ring a, khalai kha kan zawh duh a ni. Wifi, free wifi kha enge kan thlen chin nia thalai te hian zirlai ten an hlawkpui reng in in hria em, zirchianna in nei em AMC ang khan tih kha ka zawt a ni. Awle engpawh nise Pu Ringan khalai kha a chhang chak tlat mai. Free wifi kha kan tum khawp a, Aizawl mipui tanah pawh khan thalaite bikin zirlaite tender kan chhuah a, single tender kha kan hmu a, aa i chhuah nawn leh ang kan ti a, kan zawng leh a, tah chuan chhangtu kha kan hmu mumal lo a, kan hmuh chhun kha kan pe a, service provider kha aa kan han en chhin a, college attach khan kan ti a, zirlaite kan em avang khan kan han pe. A lawm a, an lawm khawp a hun engemaw chen kha chu tha a ni. Chuan tlem a complaint a awm deuh khan kan va verify tir a kan official te kha. An han upgrade leh a kan lawm viau a hun engemaw chen kha chu. Amaherawh chu engemaw lai khan a down ta tlat mai a, kan han intur hle pawh khanin an ti hlei thei ta si lova. Chuvang chuan khatiang anga thil fumfe lova sum leh pai Hman zel kha thain kan hre lova, chuvang chuan sum leh pai kha ti lai khan a tul lova khawh ral kha a awm hmain kan ti tawp ta a, kan beidawng deuh hlek a, service provider tha kan neih hunah chuan ang kha chu la ngaihtuah leh tur chi niin lang. Awle, a lawmawm e. Service provider tha hmuh hunah kan la nei leh thei turah ngai la, kan la free wifi leh sup sup ang. Aw, pawh ni sela duhtea ah khan kal daih teh ang aw. Mnf i manifesto ah khan SEDP kha a lar hle mai a, in flagship program ti mai ang a ni a. I amaherawh chu tunlai hian in opponent ten a mnf SEDP chu a chiang lo, a thenin nuaih thum an ti, a thenin nuaih nga an ti, a thenin State sum atanga pek tur chuti zat kan dah nghal ang an tia, a thenin central atanga thal tur an ti a an tia. Khatiang nuaih mai khan an sawi a. Enge hei hi in SEDP hi engtiang chiah sum hi engzat chiah nge ruahman a ni a, khawi atanga hmuh tur nge engtin nge in siam dawn tih kha kan zawt a ni. Puring Awle, Pu Moderator ka lawm e. A hriat vang pawh a ni chuang lova, amaherawh chu kan lo experience tawh te han in share tlan te kha kan vai knowledge atana thain ka hria a. Tun hma khanin state tin te hi. Central ah kan innghat nasa em em a, tunah pawh la ni tho va, Mizoram pawh ni tho mai a, amaherawh chu kum 2015 i kum laihawl vel a thla chiah chu ka hre ta lo va, an policy an rawn thlak ta a, ni khat ni ah hian kan due share state in a kan tih kha state account ah khan min dah sak ta vek mai a ni. Chu chu a lo bul tanna chu tuna kan sawi tak ang khan Planning Commission kha an rawn thiat zui ta bawk a. Chuvang chuan plan leh non-plan pawisa kha an marks ta vek a. Tuna tax tlingkhawm atanga sum sawrkharin a min pek a hi sharing of taxes kan ti a, source of funding. Chumi a lo kal leh non-plan deficit gap grant kan tih mai a kha, khami a kha non-plan fund kan tih a kha an rawn siam ta a. Finance Commission grant kha a rawn tling khawm ta a, Plan Fund kan tih kha a rawn tling khawm ta bawk a. Kha khan ni khat thil thuah khan ni khat first day of the month a sap chuan sawi ta ila, thla tina ni khatah khan kan kan account RBI kan account Bombay Nagpur ah khan an rawn dah ta ziah a. Chuvang chuan financial management kha a ti thei a ni. Chu chu ni sin a ka sawi uar duh chu nia. A hma chuan kan dil chawp thin a harsa em em a, tha tam tak kan seng a, sum tam tak thlawn a, hmang te in kan zuk kal thin a, zuk tlawn te pawh a chang chuan a tul te pawh a ni maithei ka hre lo a, kan thlawk tha chum chum thin a, kha ngai tawh lo. Tunah hian financial autonomy kha kan nei tawh a, number one sawi ta ila. Khat atang khan mahni a state te kha puitling ang a, central sawrkharin min en tak avang khan puitling rilru kan put a ngai ta a ni. Tunah state kan nih tawh pawha puitling rilru kan put lova, khatiang anga thil sem leh engemaw mai mai hmang kan tih hian a tha lova. SEDP kan tia pawh kha dik tak chuan dinchhuahna tur policy a nih chuan central kan innghahna pawh khu an inhawng em em a ni. Chuvang chuan central package pawh a tih theih ngei ka ring a, kan sum hmuhsa bakah. Tin, Central Sponsor Scheme te, tin chu lovah chuanin Central Plan Scheme kan tih te, khatiang khan i sector hrang hrang atang khuan a awm bawk a. Khang atang khanin thil tam tak kha convergence kha a tih theih a. Tin, Central sorkar khu ei leh bar zawnna a mi dinchhuahna kawngah chuan i tuna kan sorkar te pawh khu a inhawng turah ka ngai a. I mipuitling dawrin kan indawr anga mipuitling awmin kan awm bawk chuan Engkim khi harsat ka ring lo. Awle. Chuvang chuanin tawite kan sawi leh duh a chu puitling ngaihtuahna puitling fumfe tak kan nei tawhin ka hria mi chungchangah hian party chu hotu nei kan ni a, harsa lo an tih hi a rinawmin ka hria. Aw, a lawmawm e, a fiah thawk atin ka hria. Tun hma anga khuti lai harsa taka zuk nawr chhuah ngai ang chi kha ni tawh lo. Tin, kan state tana pawisa an rawn dah a kha chu helai state sorkar khan a duhna apiangah hmang thei tawh a ni, thuneihna a nei tawh a tih kha an rawn sawi fiah tawk viauin ka hria, khalai khan duh tawk ta rih ila. Le Pu Hma, zawhna zawt turin kan sawm ve leh ang e. Pu Moderator ka lawm e. Pu Ringa kan zawh duh chu saw i bial chhung bawngkawn saw I hre tho nga a buai thlak ang reng khawp mai a, traffic zam saw tam a, het lam atanga lut phet tam a, saw lam atanga rawn lut a tam bawk a, motor lian nen sawn sawmi i traffic zam leh a motor lut tam lutuk ti zia awm tur sawnin ruahmanna i in lo nei reng em, nangmah pawh AMC tang pawhin in ruahmanna te kha tawi kim deuhin mi hrilh thei em? Saw saw pui miah miah khawp a ni tin sawn ni leng a zam sawn ni rawt mai a, a mang an thlak khawp mai saw saw tih dan kawng hi hei AMC ah te in awm a, in ngaihtuahna te pawh a luah viau fo in ka ring a, sawrkharna hi lo chang ta ula mla te lo niin a minister hial te pawhin lo ni mai thei a, enge ni In rilru ah sawlai saw in vei dan engtia tih chi nge maw ni le tih kha pawimawh khawp mai a. Pu Moderator a lawmawm khawp mai. Zawhna pawimawh tak leh tul tak niin ka hria keipawh chin kha ka sawi ka mi sem ka hre lova sawi ka tum ve ran ran a nia. Saw saw Aizawl a bikin mipui tan Mizoram mipui tan kan problem ropui a tling ta a. E. Kan hnathawh AMC lam atangin han tarlang nghal ngawt mai la, i lo hrethiam ula. Tuna Bawngkawn Bazar peng thlaah khuan lungkhur kawng kan ti a, chu chu Sairang lam chhuk thla khuan a kal thla a. Chu chu hmanlai atanga lungphur chhuahna kawng a nia. Chuan chumi atanga tlema peng hlek hianin hemi Bawngkawn Brigade ram ah sawn tun hmain BPL Road an lai a, chu chu kawr pahnih lian tak tak dawhkai a ngai a. Saw saw dawhkai ila kawng hi siam phawt mai ila, sawtah sawn engemaw zat motor sihphir leh durtlang a khimi lungdai leh kawnpui thleng pawhin hel duh tan chuan helna chance siam thain kan hria a, chu chu kan hmalakna pakhat a ni a. Durtlang kham hnuaia phei zel turin maw? Aw, Durtlang kham hnuaia phei zelin Brigade ram sawmi sipai officer lian te an officer mess ho awmna bulah khan rawn chuang chhuakin hetah i Mahindra showroom bulah khan a rawn vir chhuak thei ta a ni. Durtlang, Durtlang kawng. Durtlangah maw? Aw. Saw saw kan siam zo tawh a, tun October ni thum nge ni hnih maw khan kan hawng nghe nghe a, saw saw sum engemaw zat kan seng nghe nghe a, saw saw kan eng hel avang leh mipui harsatna saw chhawk zangkhan kan dun AMC atang pawn theihtawp kan chhuah nghal a, saw saw kan survey a, kan estimate a tiang chuanin RCC pavement in kan siam chhuak vek a, tin kawr saw retaining wall hmangin kan siam a, tichuan lei tha tak kan dawh a ni mai e, kalvat kan siam a. Saw saw duh chuan a hman theih reng tawh a. Tin, Brigade lama awm tan leh semi chhak lam panga tanah pawh sawn Bawngkawn bazar-ah lo lut duh chuan he lama lo kal buai ngai tawh lo va, sawtah sawn Brigade kawng atang sawn rawn luh phei zauh zauh mai tawh tur a ni. Mipuiin kan la hre tam tawk lo saw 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 kawng ruak thui tak kilometre chanve zet sawlai sawn a awm tawh a, ih kawng pawh thawl tha viau. Bawngkawn kawngpui phei a chunga kawng chhawng han siam tih vel kha chu in dream vak lo ni maw? A awmzia chu kawng chhawng siam hi ih sawi chak awm deuh mai nia. Hei kan engineer te pawh nizan te pawh khan ka phone a, in huphur em ka ti a, huphur nang le an ti a ni. Engtinge in huphur lo thei dan ka ti, e thil harsa ni lovang an ti a. Ama erawh chu mipui support a ngai ta a ni thung ta a ni. A chhan chu ban te din ve ngai dawn a, a han zar ve deuh te ngai dawn a kawng a chungah khan motor te kal se tih kha kan rilruah chuan a awm a. A hnuaiah highway a nih avangin ih full load, heavy load la tan khan a hnuai ni se. Chu chuan tlemin thla a zar deuh ang a. Kawng lehlamah chuan hi nghahhlelh awm ka tihna chu kawng chhawngah khan Approach a awm vek dawn a dawrah khan mi tanah business center tha deuh kan hawng dawn niin a lang a, hei hi chu thil tha deuh niin ka hria, ka sawi ve deuh zauh zauh tawh a, PWD hotute pawh ka rawn nual a hman deuh pawh khan khat la, local council te nena kan inkawmna pawh khan in huh phur em, hei hi rilru kan dream viau a nia ka ti a, tiang chuan kan lo bei tawh a, so kan ti kan ti fe a, i tunah hian kan ti a, tin pakhat chiah kan bel anga Pu Moderator. I AMC kan han nih ve ah hian vei kan ngah ve em em a, chu chumi atana kan hmathlir pakhat awmah chu NBCC te vawi hnih kan ko va, khimi U Hrangbana petrol pump thlen hma deuh atang khian i over bridge lian tha tak dawh phei ta ila brigade lamah sawn a helna. He ti laia tuna Sairang road rawn zi phei zawng zawng kha a hel duak dawn a, ban pahnih pathum lian deuh sang deuh hlek kan phun chuan saw lai khan a va tum thei mai awm maw tih hi kan dream a ni a. Tunah hian Central ah pawh i a tih dan kawng NBCC te kal tlang hian kan ngaihtuah tir mek a, saw saw kan eng helh khawp mai. Zoram Aizawl mipui te harsatna hi kan chhawk zan khai kan duhna hmun tak a ni. Tih kha kan belh duh bawk a ni. Awle, he ka mitthla thiam a lang phei deuh ruah mai. A nghahhlelh awm hle mai a. Engpawh ni sela AMC tih changtlun thuneihna tih sa pek belh leh sum leh pai pawh pek belh han tih kha tuna Ministry hianin pe tlem deuh em mi? Nge niin khawp kham lo deuh em ni? Khalai kha min han sawi fiah sak thei deuh em? An ti a ni. Aw, a ni e. Hei kan thian dang te pawh hian ka chhan hmaih eng emaw awm chuan min lo chhan sak leng a. AMC hi nia kan hriat theuh angin ei kan la naupang em em a, ei a bul kan tan ve chauh a ni a. State dang leh India ram hmun dang te in kal chuan in hria ang an ni chu kum za chuang lo kal tawh te pawh an awm a. Chuvang chuan tih changtlun kan ngai em em a. Kan khawpui enkawl tur chuan kan staff te pawh kan strength saw in hria a. Tin, AMC hian tunah hian building regulation te khami kan Indian Constitution hnuaia 12 Schedule a Kan power kan eng nge ni kan hnathawh thei dan tur inziak ang kawng hrang hrang te kha tunah in la vek dawn ila eh hnathawh ngaihna a la awm lo a ni. Tih lena tih zau a tul a, chuvang chuan tih changtlun saw tul em em a ni. Building regulation ringawt, in sa ringawt pawh hi kan thahnem a, kan staff te pawh chu tih belh a ngai a, tin kan commissioner te, secretary te leh kan staff pawimawh kan engineer lampang thleng sawn keimahni hian cadre pawh kan la nei lova, chutah sawn Deputation a kan hawh an ni. Engtik hunah maw chuan an let leh zel a ni. Chutiang chuan AMC hi tih changtuna tih len a ngai a. Tunah pawh kan khawpui hi a nihna ang tur tak hian tuna kan subject te pawh i rawn transfer ta vek se, tuna kan khawih tur ang chi khawi ila tih ngaihna a la awm lo. Chuvang chuan hmalakna tur, hmasawnna tur kawng hrang hrang hi a la tam khawp mai a. He tunah hian chu chu kan sawi duh a, tin thuneihna pek belh han tihah khan a hma khan Eh kan sawi tel duh chu eh corporation a kan luh hma municipal council kan nih lai khan executive councillor kha kan nei thin a ni. Tunah chuan mayor leh deputy mayor chauhin min khai ta a, chulai sawn entirnan sorkar kan hriatthiam leh chuan a cabinet tur kha mayor leh deputy mayor bakah khami executive power nei tur kha an awm ta lo va tunah sawn ah ro han rel tak tak tur leh Hma han la tak tak tur chuan tih chak viau kan ngai. Chu chu kan hmuh avangin thurihna pawh hi pek belh a tih changtlun hi kan tum a. Tin, chutianga hma la tur chuan kan inbuatsaih mek a. Tin, kan dan te pawh hi thil hi hma bakah hian a lo awm zel a, dan thar siam reng a ngai a. Hengah te pawhin dan siam tur Dep nawi atanga eng nge a lian ber thlanga a te ber thlengin tih tur kan ngah lutuk. Khawpui dang nen sawi tur a tam khawp mai helai hi chu. A lawmawm. Helai kha Puri hian a tui hnih chak viau na zawhna kan la tam hman lo lutuk ang tih a hlauhawm a, kal kan tawh mai la kha a chiang khawp in ka hria a. Thil pakhat chiah ka lo sawi. Awle, thil pakhat chiah ka lo sawi a ti tlat mai. Khawngaih takin kan repeat duh lai awm a. Tawi fel deuh ni ta se. Finance Commission grant hi kum tin kan hmuh dan tur tuksa vek a nia. An rawn release atanga ni 15 hian Municipal Corporation ah an rawn dah lut tur a ni. An dah luh loh chuan nitin RBI interest rate in an chawi tur a ni state sorkar hian. Chu chu an rawn pek luh loh avang hianin an chawi ta tlut tlut mai state sorkar hian. Kum 2014 15 khan nuaih 63 singli sangli. Kan pawisa kha state pawisa kha chawi tawp mai a delay avang ringawt khan chuan kum 2015 16 ah khuan nuaih 34 leh 60 sangkua chawi leh a tichuanin kum 2017 18 ah hian kan innawr nasa ta deuh bawk a a chawi ta lo a ni. Chu awmzia chu a tul lo pawisa kha kan chawi teuh mai ni. Tah chuan a hun takah min pe se, keini ah sawn kan Municipal Act ah sawn Section 12 velah sawn niin ka hria a, ka ziahna kan en mai ta lo a, a rei dawn vang en lo mai a, chiang tak ngang mani. Municipal sorkar chuan kha suma kha a hman mai dawn loh chuan Security bond ah pawh a dah thei a, chuan Bank bank ah pawh a pei pung thei ni tih kha thuneihna min pe ni. Kha kei len lo pei pung leh thei ila chu kan hlawk dawn a ni. Min pek vat khan sawrkharin loss a nei lova. Chuan keinin kan pei punga kan hlawk pui dawn Mizoram mipui khan Aizawl mipui khan. Chu chu financial management a kan kan than har a tulna chu ni ta a ni. Chu taka chu ni chin a uar taka ka sawi duh chu thil hi a nih ang tak hian kal se kan hlep vek a ni mai. Pu Dika khan han zawt leh teh se. Awlsam deuh hlek, a light lampang deuh hlek han zawh te pawh a chak awm a. Zu khap chungchang kan zawh daih duh a, manifesto ah te pawh khan a awm a. In party president Pu Zoramthanga khan kan khap bur dawn ti a ni. Khap bur dawn tih khan eng chin nge ti mai ang. A enforce dan tur lampang ah khan min chhang zui lo va. Khap bur ringawt kha a theih a, district pawh kan puang a, kan puang a ni mai a, implement a awm loh chuan awmzia awm lo ang kha a ni a. Chuvang chuan tuna zu kha zu zawrh ni mai ang awmzia nei a, zu zawrh an tih nge MLPC Act an kalpui mek lai tih tawp hnuah hian in khap dawn a nih si chuan engtiang taka khap tur nge khap bur tih laiah khan a tawp dawn nge a ni a. Chumi chu Excise Department hi kan ti lian ang a, chutiang khatiang chuan ruahmanna kan siam a ni tih a kha. a awm em tih kha ka zawhna a ni a. Chuti nih loh chuan khap bur ringawt kha awmzia awm lo tawp khan a kal ve thei a. Chulaia chu ih khap bur in tum dan lai taka kha kan hriat duh, mipuiin an hriat duh chu a nih ka ring. A khap bur tih ringawt kha chu a total prohibition kha kan ti leh ang han tih ngawt a kha kan thatpui ang em? Thatpui turin engtin nge kan tih ang tih laia kha ngaihtuahna in lo neih le. Zu leh a ruih theih thil hian min inti buai lo mai mai ve khawp a, kuhva hi a chang ka ei ni mai a, a zia lo zawk mah mah mai thei Aizawl ang context atang chuan. Chuvang chuan idea thui tak ka nei lo khawp a, tunhma pawh khanin prohibition kha chu kan ti tho a, kan prohibit tho a. Tuna kan kalpui dan hi chu kan thatpui lo hulhual tih hi a chiang a. Ka ngaihdan chuan kan zu quality hi check a ngai niin ka hre ber mai a, a tha lo tawp a niin ka ring a, an biang pawh puar hman mang lo, kan thi zawih zawih mai hi hei hi eng nge ni aw tih hi ngaihtuah tham a tling a, nia zu hi chu khawvel hmun dangah pawh hian an nei tel tel a, Switzerland a kan han kal pawh khanin Manipuri tlangval pathum an lo tel ve a, hahipin an zu tui zia an sawi a, Grape uain grape hmunah te kan kal a, an sawi an sawi mai a, ka tem ve chuang hlei lo kei chuan a tulna pawh ka hre lo a ka tan hian chhungte tan pawh ka duhpui hlek lo a. Eng pawh ni se khap bur kan ti nge zu total prohibition tuna kan zu MLT piak hi kan ti tawp ang ti ni mai a, a detail tak hi chu ka luhchilh loh pawl tak mai nia, ka zawh tlak lohna lam pawl tak a ni hei hi chu. Awle awle. Min hrethiam mai rawh u. A tha tho e. A ka hrethiam che nangmah ang khan tam ang. Pawh ni sela hei zaninah hun hlimawm leh duhawm tak kan hmang ho va. Aizawl North One, North Two, North Three mnf official candidate te nen hun kan hmang ho a ni a, an ngaihtuahna te theihtawp chuan ti hian an rawn phawrh chhuak a mipui hriat turin khang kha thil tul leh tangkai a ni reng a. Laia kan ram rawngbâwl turin mipui rawngbâwl tura rawn pen chhuak te hian eng ang rilru nge an put a kan ram tan tih kha mipuiin kan lo judge thiam theih nan heng hi kan han buatsaih a ni a. Zanina kan hun helai room chhunga min hmanpuitu zawng zawng leh in lama tanga min lo hmanpuitu zawng zawng te inchungah kan lawm a, muttui mang tha vek u le.